Vendetta bunga na atangin sum thamuna fam chuan thlan in chung ka valu le chuan ka du to kin ro hlu tha tha chu ka va khung khom thuaya tun tumatan chuan savun ipni pakhat rang ka chaka khat le adang lung hlu a khat chu ka du tok deuh maya chuapui ka han tum chuan ka in thuam na nen chuan ka thil khai bor tur chu a in hme talo ema kholaya mual pho ngei dona ka in hriat awangin feltrawin ka hrelowa kho han nga khotlai ngotla chu dikin ka hre box si lo engpo ni se Naples kholaya chuan kutdo butupuan chetak sina wa kan tam thin em awangin ka in ti top viau chuan tunmin uksakin min wachik ngut su ka tiril ru a ru grupa tangka bom chu mun him omlai dewa chuan ka han khai sona lunglian pui puin ka dela minaran chuan hmuma se ol ai tak chuan an hong thei to bik lowang ti chuan ka kalsan ta a ka tang ka ip pahnih chu ka khaya tuikep lung le lung hlutlang ka hmu masak ber te kha ka nupui tan ti in ka thria chuan ka thil tela ka or chhuak ta a ka chhuana kong khar ruk chu uluk takin thingtum chuan ka hno le a khoidang lam tu an omani ang ti hanrin rol lo tur khopa tha in ka siama arang thei ang bera kan in thleng tur chuan thlan in chu ka kalsan ta a tlang bok pakhata hian khoi ikong nge zo ila thaberang ti in khuwa kan chuana thlan mual chu Naples khopui dai fema ani awangin khopui pan jing theina beratur kongil chu ka zo ta a kha chen le in lova khosato chhun pachanga ke longa vai vut sa ka handai thoi mai chu a hrom du hle a chu ba ka lukhum ka nei lo le ngal kalu te po chu anadeu ruma ma se karil ru a hlim em awangin chung hrom te po chu ka hrechang manglova nakin dawa chuan papakhat hian sakor tolai lir hian grep min bo thatak tak mai hi aron phur chau maya ama la chu atolai lira chuan amu hil reng mai boka karil tram tui hal em awang chuan tlom le za po don lovin thian pa I grep chu kalo le yang chu ti le adara wa ben hi karwala a phuzoka mi hmu vele chuan a zuang thla a vaivuta chuan a thin thi a o mithiang hlim Josepha o mithiang hlim zong te u min zo lul ro u ti in a out a chul maya kei chuan thian pa thote khai I grep bor tlem kha kalo le sakang che engma dang ka du lo ka ti a ani chu alo thowa grep bor chu mi han pe a lau tak chung chuan atlan liam ta a chu thei chu ka han eya karil tram te po chu adomin min ti har ta hle a chutia van lam mi ni hial o ma min hutamai chu makka ti hle a kadang lam ta viau ani te po chu karing deuh ruma khopui ka han lu meu ero chuan tu ma in min uk sak bik lem lova mi hredu om hmel reng ka tong lo khopui ton tir dor thler pakhat chu ka wathlenga dor chedeu thim deuh rek ruka hian putar pakhat hian sekhen han kor chi hrang makdang lam pui hi alo zuara kawapan hnai chuan ani po chuan amit mein milo awa kapu hei khwal lam hla atanga lo zin kani a kalkonga ka thomno ka ron lo zo le ngala thomno hak thak tur min leitir theilom ni ti in ka han zota ani chuan tun lai hri hi hlau ve em ati a kei chuan ka ve to a hei ka thachuak le hlim hlol ani ka ti a mi han ena anui kura ha keim ang bok zoni chia mi huai sen kei chu heng hriron thlen tu mithiang hlim te po hi ka dem hleinem thom hnu hlui lei tur ka nga pha ting maya ti hian hlau ve therte heklowi su po sofai chuang lovin ka hral le ngal maya du le alei tu te chu thile ngal ma se poika ti chuang heklo an thi ma po le korman tlom lei tur ka hmu le ma ani mai ati a kei chuan min leitir theidonem thuai ka han ti chuan te reng mai lo lut ta che idu du kharon thlang ro khai hei hi English mi hausa milot akorani hi zu he em mai ani a zulam pa a pathian an chia alo bor lain hri inamana chople chilin athita a thina chuan anuam pol tak ani ta ve ang asum en kol tu chuan akor chu France thomin mi leitira idu chuan France rukin leitamai che ati a anui huawa chutiang zu he lutuk kor khera zong ka hadu lo pati a
ani chuan ni e toro atha ani nangni ang upalam to si mihlim reng thei mi hi chu kawahan ngai na tak che u em nui reng mai turania mithi te po hi an nui reng ani omania luru ro I muto nga yem an nui then thu reng hi ati a nangni ang upalam mi han ti chu makkati hle a chuta alo hoi pheya Sri kan soita ka zara chuan an shupui hi an angreng ngot mai nimin lok po khan so lai tlang chi pa house tak mai pawalai taksi thimai thei po amoi lo chu zuman vete tlata jinglama aman mantran ani a tlaini tlak ma chuan phuman pe der mai zunia an chung ko thlan rowa an wazal veta kha chupa thi thu kan hriat phei chuan nula thiang himari meu po ka demasin hetiang count february mani te ang mithale hausa hunlo taka annun na an ladu mai hi mak kalo ti top theilawani ati a ke chuan chu tu ani isoi chu ti in ka hanzota ani chuan tu ani iti elomo nepals ko a hian nangma chawin animo ichen mi hausa mingthang romani hi ishilawamo pathatak ngilnei le zaidam hausa si thilphal boxi miratheile kuddo te hna hian tangka tam tak ape fo thin mole tlem lai khan nupuina ya ati lai chuan a thinrem deuh ani ti a hmela a hriat thei anu puite or so ania ka huat ni a hmel changa ti thavor maya rol tur nei te ania ka chan ni annu pa a kholai leng don hi ka lo hmu thina a tu zok tak dam reyang che umo ka lo ti ril rumai mai thina ma se ami pa jok chuan a boral san tamaya ladam se zong anu pui phil tur son thei top ka chho pui nge yang ma se pathian le mithiang him te po hian rowan rel thel ve thei ni nei turani adam tur zok dam lovin a hnai sai lo zokin an ro zong song la chu a khom zo vek tamai si a ati a chupa thu soi chuan ka beng chu a ver hle a ma se ani hitar a ani a thang thar nun hi aning ve to shim te alo ni hlo takin kanu pui kalo ral khathuat ngot chu a fel don emni ka tiril ru a min shelawani ti ka hreto boka kapu count romani chu eng ang mel punge ani ti in ka hanzota ani chuan pahmel thatak nangma chen vela sang le ruwa khau hi ani a ma se in an lo na chu imit khurte athuka idang dewa tin nang chu ilu te po atruak zo to ani kha ati a chuti taka ka hmela lo dang lam ta ti le kalu te po atruak zo to ani ti min hril chuang ka phuzok maya oi har ka ti hle a chuti ani hrim chuan kanu pui ni na ipo khan min hreto bik om lo mange ka ti ril ru newa chu putar vek chuan anu na toilu dewa apoi ka tingot mai ladam se zong anu pui so dot asoi tam ma in are khlum dai mai tur ani na ale ati a engtizia a chuti taka countess romani chu huange ini ipoya soyem ni kan ti chuan soishan palove ma se ka huat na chan chu kan hrilang che michak tak ini awang chabinania ka hril don cheni ke chu michak hi ka ngai sanga keipo hi kan wang lai chuan pachaka soi ve hat kani thina ma se tarhnu a zong kan tha te hi alo thum zota a count romani nu pui chuan kapuya soilo ma se asakorin voi khat min su thlu a pasal kha omse zong adan po adang da utor hi ani a kati palania ti ta karwangin mizunui san maya anui zong chuan tu emo an em hi anei le ngala chu ania ko huat na ber chu ati a chuti taka huat tur chuan tu nge alo an kher le ti in ka hanzota ani chuan ele a an chumo kanupui I nupui hmel thazet mai kaneya amit menga moi si a hmui te chuan fo hi a chau hlia hian a hriata voi khat chu ka khoilo ni hlanin vinais khotlangwal zai thiam nen an lo mudun chu ni in an mudun lai chu ka va phok le ngala atlangwal chuan miron bei atuma miron zuan thuta ma se tharuma mi hne heklo ka the thlathuaya ka hanrek beta akut le ke chu ka phora lausu thiana katin na lawang che ma se rei lo te ta hian milo ngak tur ero chuan ka nge na che ka han ti a
kanu pui chu hlavin a khur to maya ka chemte ka han phoya kanu pui thin hnu na chuan ka han thiat thai maya athi sen alo bo hoka thi chalchang po nei lovin athi ta nga la chemte chu ka phoya atlangwal pa hne na chuan ho oi he mei che hriat ringnan hian kolro thakhataral meu chuan keimi ui re san ang hian a ui re san vele mayang che kati a chemte chu ka peta a ani chu tual thattu ti in atlan chua pa in a au ta chula ti chuan ke chu manin ka omta a tual that angin ka chungchang po chu rel alo ni ta a ma se ro rel tu chu ka din hun hri thiam tur khopa lo tong sang to ani awangin tual that ni lovin a tul wang chau zo ka mi hring thata ngai ka lo ni ta a thiam ka changle ta zo ka tuna chuan countess romani ka huat na chan chu I hri thiam to mai lo mo kanu pui ka tha tak nen khan danglam na reng an nei silwa a pasal athi mal tuk hi pui ka tak zet ani la thilo se zong keima ang bukin a that ve nge om si a ati a bung rukna chupa thu soi chuan ka thina tin hle a ma se in thup ram ka tuma ka ngoi ta ka renga wang chuan thian pa ka phubalak dan chu tha iti hle lo mo pathian po in ka ti dan aya tha chu a hriat bi ka ring hleinem a han ti a ka ri ru chuan om ti hle ma ila ka ri ru chuan om ti hle ma ila inu pui chuan a chan vo chu a phu tok hle in ka hria ama ero chu ama thattu ini awang chuan ka ngai sang ran palem lo che ka ti a chu vele ama thattu iti elo ama in mi that zo kalom angai zong tranga a beilai nge ka han mu vele khan ke chu tha in ka om zo ka sin ti chuan keima a sual om chuan phuba ala ve ta chau ani chu wang chuan na lom an hripui mi sang tam tak suat tu po hi ka hlau ve hau lo I mo tun thleng hian mutmu po kala to tha theilawa ka hriat rengna la hi a tha khopa theihnil ka han tum sate thina ma se ka theihnil theimol si lo a kholo lai chu ka mitthla a hian a cham renga vo in ni a lo thleng ang mai hian a tharin thil dang hian a chil theimul lo mai ani ngoite ka phul le hlut thina ka hriat rengna te hi a thadlua ta le ya hian ka hma lo ka mi po hi ka hre chang le thin lawa enge ni idu kha ka hrele take hei hi sanghaman tupa korani a idu zong mai lom ni ente ma a thui te hi a tha in a puan te hi a tlo hmel ania I in chir lawang han hachin reng te ti in cheina pin dan chu min ko hmu nga la keipo chuan han in bel chin phut chu ka hnial lem lo awangin pindana chuan ka valuta a ka va in en china ka hmel lo dang lam ta le kalu truak zo ta vek mai chu dar thlalanga chuan ka han hmu a ka phuzok maya kanu puile guido apo in min hai hial to don ani hile ka tiril ru a ka hnuk te po chu a ul treu maya ma se ka in ti pachanga lenden kor chuan ka han in thuama rin a in ka in me via wa in chei pin dana tanga ka va chhuat chuan dor ngak tupa chuan iwa han in me te lul em ipalian si itlang walai phei chuan chakpo I chakhle don hi atiloa ma fiam thuti tak deuh hian chake tuna po hian kala chak thowa sin ti pa in ka korban chu ka thlep mola ka ban puam chu aron hmeta ani reng mai tak a I ban te chu thir tlon ang mai la ani heti chuan tu po sam takin I tha thei zel don hi ati a khaile aman chu hei France thum dang hian pheikhok le moza mi han ngai to sakngal ta che kati a poisa chu ka han pe a ani chuan lom takin adonga ka thil mamo chu aron la thuaya ka du ang to ka in chei hnuwa chuan kan in lampan na chhuwa chu ka tum ta a ma se kho en la ya kan in lu mai chu fel lo jok donin ka hria a khuwa nga thimte te a chuta chia hlo pahni khat hne na hril photemo ka thian guido apo kong laka ka hmumial mai theya ani chuan ka nupui ni na I hne na ka thole thu te chu muang chang in thensela thabe rang ka tiril ru a ka in khap thuk reng lai chuan putar vek chuan I kal hlado nem ati a done lataka ani ka kaldon ka ti a fiam thu hau lavin mei chen hne na emni I kaldon ati li a ni tia ka chan chuan
a that chu mei chen hne na chuan vakal ta la tha le hrui ilanga tok bok kha va that nge yang che va that molang che ati a kanin mang tha a ka kal san ta a la fe ka thlen chuan ka han le hoya min lo la thlir zui ringa ko thler lun lai deuh ka thlen thleng chuan va that molang che ati chu ka benga chuan a cham renga bung sari na chu minni chu rei ka ti kher mai khopui chunga chuan ka tei khotlai taringota ka mer hriat te pu ka tok nuala ma se min hre awm an lan lo awangin ka in hriat tir do bik talawa ka kalna apianga chuan hripui rap thlak zia thu ngot lo chu hriat tur a awm lo thler khata chuan mi hi an lo bor khom lat lata lalpa ani lalpa an ti thawm hi ka hria kei po chuan ding mevin ka han thira Italy ramlal ber hambata alo ni kabul hnai alo thlen chuan kalukhum phok mevin chi bai kalo buka ani po chuan nui deuh sak hian miron mela a thui hruai zinga pakhat hne na chuan so sanghaman tu putar lu tuak chu lemziak thiam tan chuan thil hmu man hla tak ani don somole ati hi ka han hrepa ka kanlal pa chu rom khopuya ka zina piangin ka tlo ve zia thina ani pu in mingai na der ve viau thin kha ani a ma se chutia mi hai tamai chu keima le keima po chu ka in ring hlel ruma lal ber kholai leng akal liam hnu chuan kei po chu ka kal son ve ta a ka chau tan tir la ya mi hruai lu na khwal buk kha ka wazong chuak le ta a anei tu pa chuan dar thalang hi alo hrufai ho howa ka chau tan tir la ya min mut tir na thing thu thlenga nge khan ka va thut chata in nei tu pa pia tro chuan min lo chi bai luama coffee no khat le chhang ka han siam tira ka thil du chu nga pa in do ka na chanchin bu chu ka va bi wanga khwal buk nei tu pa chuan thian pa chu i lo kalna a hla awm mange ka ti i len deng chu i hlo tlingem mi han ti a tir chuan chan dan tur ka hai cham dewa ma se ka in hre chuak le thoya lo tlinge nangjok engtin nge hri ala lengem ti in ka zot let ve a ani chuan soite su khai rap thak lutuk thosi khoi zutlan angmai kan ni a kan thipuk puk mai ani bere kan la pul fai phiar hlomang ti po hlo om takani han soi mai ngam chi po ani lo zok nimin po khan ati a ke chuan a thu soi lai chu kalo pot chata enga mo a soi ngam lo fang hei khwalam hlata ka tanga local kani a nepuls khopui chanchin hi ka hre ve meu lova riat ka chak viau asin ka han ti a piatro chuan count house tak mai Fabio Romani anti hi hre to ngaim ati a kalu ka han thin chuan hringai lo ma la apoite chiam love ani chu a thi to awangin ama chu mi house deuh mai ani a hren khat phei chuan lalber tluk hia la house ni omin an soi thin chu pa chu ni min tu khan father Cipriano chuan boy som ngain aron hruai luta darkar nga zet chawa chuan athita maya ti chuan ni po chuan tir lavin ni tlak mala la chuan ania an phum ngal ni mang thalo man an soi hi a ang ber o me ati a kei chuan thina te chu hausak le re theia I ani hleinem kanin trom fekalom kati a ani chuan adik khop mai a hausa ekati wang po ani lo Father Cipriano Khan ator lo tur ator pha tak wang zo kania ati a kei chuan I thu soi om zia chu ka hre pha hau lo mai le ka han ti a piatro chuan ania Father Cipriano chuan Count Romani chu he khwal buka hian thi chhawngin aron poluta ama po rei lote a alalpa chuan a ko ve tamai si a ati lai chuan chu a thi veta iti elo kalo ti thuaya thi veta amartar ni berang chu Count Romani chu a boy soma a thi vele arwang chu tuithiang him te hnuin sacrament hnung chu anei saka ama cross kol lai ngei mai chu akuanga da dia min azungbun asana le avai hlo zial bom te nen lam anupui hne na thlen turin so lai tlang chi pa Romani ina son a thlen pheita a chutia a boy som na lama chuan hrichhia chu akai veta ani che kang chu mi hnu rei lote a chuan a in soi sel tan ve tamaya ati a makti om takin ani le count house takanu pui chu alung chle em ti in kan zota
ani chuan ka hrenang le father la chuan engma min hrilh si lova athidang titi e zong anti khamule ma se hmeichhia hi zong mi ruang chu soilo chaichim thi po mu se an thidang thei mai thina chu wangin engwaka han ngai sak tura phei chuan ka ruat lem lo ani father la chu tuk in jing khan monastery a athi ve ta ti thom kalo hria a apoi ngot mai mithiang hlimani a alalpa hne na thlamuang takin na cholang chu keipo paradis kil khata chuan hun kalo hausakang che minti khamo mithiang hlim petera tlukin athutiama chuan arin ngein karin tlat si a ati a Father Cipriano Boral tak thu a han soi chuan ka thil ei po chu atui talova keima awanga nunna chan ta ani awang chuan mitui sen po chu banasa hle in ka inhria a ka mel po chu adang taviau ani ang chu piatro a chuan kan coffee chu atui meu na nge ati a ke chuan tui lo dang love Naples khomi puite chanchiat zia ka han hriat hian ka hlim theingang lovani ti in phatmar ka han tum hra ma se ka thei lova cha chu ani e Pietro a chuan ani khop mai ma se pathian in trul ati ani chawkang chu nang le ke chuan eng kan ti ang nge nilom ni ati a chuti lai tak chuan pon lama mi pakhat kal hi ka va hmu a ka thian pa Guido Ferrari a khan nge in ka hria a tlan chua va kwa chu ka chanchin zong chu va hril ka du deuh ngal maya ma se a in cheidana le a hlim hmel chuan mi ti tim le a muangte akalpa hian meya zu a anui deuh hleka tin akor chunga chuan rospar kan kum chak zol chak taberami ang chia mai kha thlia tharti hriat reng hi atara a hmela chuan tun hma ai khan a hlim hmel zawk ni in alang kei a thian thaber nimin luka ka thi si a chuti taka a hlim theile wantlang ngaya moi hoi talpo zong talo chu makati em maya ka tirila hian ka trim oaya dule guido chuan min hrimalek ro se khwa ka ngak thimanga nakina kala hril fia tho donalom ka tiril ru a engzat man nge kan ti chuan piatro a chuan sanghaman tu hi chu eiman kan thingai manglovasin ma se tunlai chu kan sum don na kan ti thamang lova kan pachheta em dewa ati a nui chung chuan France khat ka han pe a I ei tlem nen chuan a ani le mithiang himte chuan an la rul le nge yang che ati a ti chuan kan in chibaya khwalbuk chu ka chhuah san ta a nitla khun ngak chuan ko thler lun lo deuh la ya chuan ka wak ro lai tamai maya